kong khar kik tat thoma wang chuan kong khar lam chu kan en phei hloma Janetin kong ka va hon chuan Renthlei tak main inspector Sangtea alo ding renga si is bung thumna ziak tu Sangtea Renthlei Sangtea chuan khain ommo aron tilut ngala o puramte chu iron ho chhoni mo reimana chuan alo tia nia kan mitang tlan chuak khachui zui turin kan hotu ten min ti pekalo mole atia ikuta da chu fin thlak le rengani reimana chuan alo thile a zela ka zukala in kal thun lo soya in ne na tangin engemaw hria thei kanin be se ni ramte chuan engpo ni se engthil nge min hril turin ei le ti pa in reimana chu ena reimana chuan han hriat te vakpo ka nei bik lo ma se rupina hian pon lama tang tran pui tu nei ani pakhat ai tam ani nge ang nula potel mel antia inga nulai ti lo oni e nula pakhat chuli mole mi pa pathum velan tel bukang chung mi ta chu pakhat tal man chu aturanom to em ramte chuan antia chu tak chu ni ka buaina chu kan nulai la kan zong mu zo reng silawa reimana nalo tia ramte chuan a dress a hriat theilo ni mo antia reimana chuan kan hriat dan chuan chinga venga awmani ome ma se kan zong viau to a kan mutlat lo ani a thalak po kan neya ma se hria reng an silawa atia ava makdon ve ani keima na lambi ka robina hian khoilam nge panirin ramte chuan antia tuna chuan Mizoram chu nge ya hian alom karing chumi nuwa chuan barmalama pan karing ti in reimana chuan alo changa barma mo ni e moya khan in nam noi na tam tak ala neyang ti karing tlatani chu wang chuan moile ache koi tenen khan in thurualin barma big bo tum ngei karingani reimana chuan atia tuna Mizoram chunga anomilaring mo ramte chuan an zot le a reimana chuan karinga achan chu robina kha mi molani bi khau lawa tang tlan chuak anom wangin ramri veng tu te chuan khong le zulin an veng ve nge yang ti a hre ve nge yang atia ani chuan keini lam chuan an tlan chuan na konga khan kan chui thei dona ani le nang ni hian aeng ber nge in thoang ramte chuan atilet khawa reimana chuan juli henui kan man chu chuan pon lama tanga robina puitu te po kan hria thei mai karing alo tia sana ka han ena zandar college an vevel ani to reimana le ramte ti tia chuan soive turawan ema wangin room lama chuan kalu san tadaya reimana laptop chu ka ba ona hla ka ithak santa a dar somvel ri to angtia chuan reimana churan luta wal kan nulai chu tuna hian engtin nge omirin aron tingal ringota kasenang le kalo ti hul tlang ringota karin dan chon police chevel ten anpel su lai hi an thoveng taka om karingani reimana chuan tia thoveng takin mo oni e genetic e hian mai kor mangin min bum to sin hei chu revenge tia kan shir to kha engmo mai kor mo oni e kan nulai po khan mai kor lo mang ve te poni mai thei amel kan hriat chuli ka chu mai kor chaw ni mai thei sin ati chuai raya mai kor phena chon tunge omang le kan lo tia ka shabik lo le ma se om chu nom nge chu ni si hi ati le a ka thua ka boi mupa ngai tu no mu mal po ka pu thei hek lo mai kor ngai tu po ka ngai tu pe lo ya reimana chuan ngoi rangin pon lama ending ngara angai tu na seng na sa hle ni ti hriat theya
enge ngai tu berpo ka hriat pui heklo Robin nau kha aron ti chuak lola I Renthlei ti namo kalau tia ka sabik lo ma se enge mo tak hi tia karil ru a hian Renthlei na tlatani atia ma se Juli nau te chu mei chialom Robin chu mi pania kan ti le a adikalom ma se atia angoi le wanga zela tanga lo ho tur kanin to khaila siam reimana chuan ron ti le a tumo Juli khamule sia e ma se enge danglam oma mei che phei khok sang bun kal thiam lo ru tu khai muem reimana chuan Mizo ta khanu kha Juli chunia akal thiam lo hle chuni khamole tiro reimana chuan ati zoma anui kaka ani chuan Robin nau kha mei chele ma changi ti na ni mo kalau ti le a ka sabik mi lo ma se khanula mi hip na tak chu ni don hak lo ipial nu rami khu khatiang khan kal ve thin ta se mi zinga kal pui fo tan chuan za pui ve deuh lo mo ti in min zot le a khatiang kha chu ru ka ngai zon chi kalau ti ve fata Robin khat langwal pa ngai ve takania khatiang nula khalung oi taka pomringot karing mi lo esthari po khanula pa ngai takania ani nen po khan rei tak anin zui ve nge ni kha Juli kha mel I muchiangem ti in min zot let le nu noa nula ngoulam mai hlai lam deuh nar zum lam deuh chu ni kha kalau tia reimana chuan chu tiang chi chu ka mu dan chu nia ma se Robin nau kha chu Robin nen po ani nang phiana mai te lam deuh ngô tia han soite chiam turani si lo loya atia reimana chuan athu soi chungai to zui ni angoi wanga kamudaron chu tak che wang chuan ho mai ka duwa kawa ho mai ange kati chuan reimana po chuan ni e vamu ha dam ro khai ke po kamu har to lawang ati ve mai poka reimana chu ka ho santa a zingdaria tarik ton trepa ka thau ve chaka ka phone chu kan mit enga ramin minwis na message po alom le wang to a ka wislet ve zat nu chuan in P5 turin bathroom lam ka pan ve ta a chok anei kham nu po chuan reimona emo genetic hall kala don lo cheu wang chuan ti tur na poimo om lo ani tiril ru chungin ramidor lamaleng tur chuan ken siam sau sawa vengin lat lo te ometi lo chuan kan na tho phiang sena wangin kanin mulei thei box si lawa chu tinga hun olom ta chu phei khai jang zat hian republic venglam chu ka pan ta engemo om thut ni lo chuan nile ngarami bula om tur chuan ka chuak ta tlai cho ei tura ka TV an lai ka tho san thleng po are mun at hne na tanga kholemo message tak mial po ka don lo wang chuan ka ngai thalo let ling jok ta hlea ma se va bebik em talo chuan cho chu kai sana cho ei khamaga in ti felvel lai tak chuan ka phone chu ri ranga tu tangan ni karing to lo karin angein reimon chuan mi lo khola hello oh val zanin churan leng phei ro atong dana tang chuan engama phur na riaw anei tlatin ka hria iwa phur mel ve voina engei tia ti in ka zot le thunga naro pui tak tia han soi tur chu ni lo ma se thalak pakhat ka nei belania aron tilet ve thunga eng thalak mo ron kal lai shemayang chu kan nu chui lai chu mor kan bok thei don mo kan tia chu tiang em chulan chi lawang ma se ingai dan chu so son ve lak mai the ni o atia ole karon phei ngal do ne katia phone chu ka da tha thau ru ang reng tak chung chuan reimana te in lam chu ka pan phei ta eng thil tak chu hriat bel ni mo ti in karil ru chuan ngai tu kwal no nawa reimana te in thlen wat ka cha ka wangin man mo ang reng takin ka kal mok moka
Raymond ate in ka thlen chuan room a chuan kalut ngala engdang soi khomoi lem lo hian nula khai mu chiang ve tho tiro an lo ti ngala Raymond a bok chuan kha nula juli kha nula mel chuan ve tak chu ni loi si ani mi pa chu ni thei hau lo chuan alang sia min zot ti hian min en ha a min zot lo te engmak re thiam ve nek lo ya kalo ti pa luka Raymond chuan chinga veng pumpui chu kan dai dar ne to fuwa engma kan mulo ni lom ni antia mulowe ma se khanu khan min bum tumina veng dik tak soi du lo poni thelom katia nilo chu tianga nilo alo tia phok fe in Raymond chu kamela eng chunge moi hriat ta ka lung oilo lek lek hian ka tile tha a wal ain thlun zom dan hingun takin ka chui kuala mun hlataka mi in thlun zom lam niloin naite in thlum kual mai ni atia irin thu mai nilo mo ka tilet ve deuh khera engma fin fi na phei chu ka nei lo ma se khoya nge jeneti hi ati zom zata jeneti chu thing pui no choi chungin ron lut ve chi a Janet makeup man vel dan min zirtir la thain ka sia Raymond chuan alo ti te daya Janet po chuan enga tan mo mel thati tum tharami nui tha chungin alo ti let ve fata in cheina man ru zong zong khawala chuak te thil enga mo ka hredu ani Raymond chuan thu tak fe hian alo ti le a Janet chu chuak pheya bom enge mo lian ang reng tak hiron choi pheya heile puwa nui tha chung hian aron tiluta ikhoi lai nge chei dua ati zom zata Raymond chuan akut zung pui chuan miron kok zawa ama somole meichia ang the ang ber turin han chei te le ati ringota engfangin mo kalo tilet faka wala do ve mai te make up hian engang chi in nge mela thak danglam the ken dulom Raymond chuan lo ti le a Janet lam chu hoya Janet I thei top chula meichia ang theiang ber turin a mel khan chei te le alati tak deuh dewa nial kual vaka sot don lo ti ka ria ngoi rengin Janetin bom hong lai chu ka en ringota bom chunga chuan enge mu chrang rang alo tam khop mai le ngala enga tan man tur nge ti ka riat lo hlir mai ni man na tur ka riat chun chu sam khui chu ni mai ome chu tiang zat zat tam mi che bung ru chu enga tan tak mang mo ka ti ril ruk lai chuan ka mai chu khuwar luya Janet chuan thil nem do enga mani hian na ron ruwa Raymond chuan nui vur vur chungin milo ena keima nge po kain muchak leya ma se in enan phaltlat lo wang chuan Janetin min cheilai chuan ngoi rengin ka do hle ringota brush ni om tak tak le engemo thil mul thip thepaka mai ruk lai vel chuan Raymond chulo nui koruk kora darkar khat don lai min toy kol fe nu chuan Raymond chuan samlem han tel se o aron ti chuak phawa Janet chuan ma na ka man tangkai to ka samlem kha kala kola lom alo ti fata misual nu sam khamo Raymond chuan nui suk chungin alo ti ve boka hei hi revenge ti khai ngai thak to chuan aum ji re thiamang Janet chu room lama chuan kal ngala reilo te nuwa chuan ron let le a samlem buang deuh lek lek tlenal zet mai hi ron keng pheya samtak nen danglam na tlem khop mai samtak ain anun mel zoka atlenal zok ti chok mai lo chu kalua chuan ron da min khum tir ta chung lama chuan elastic nem lam deuh ain vo pokawang chuan ol sam takin kalua chuan han reng bet ngal thuaya khaile wala ka thian du tak ka thu soi te kharin tlak takani ti iriat thei na turin dar thalanga khuan zukin ente le Raymond chuan atia room kila dar thalang omlam chu ka pan thla a dar thalang ma chuan ka zuk ding ta a dar thalang mi hring mel lo lang chu koi lo hial zoka ka mai chu ngo war de uwa
nula mui ni ve om sa rengin ka mui chu sen tai hlara ka mui chunglam le hnuai lam tlanga chuan adum phei rea chu chuan ka mui pian hmang chu tidang lam kher maya kamit mul chu hlom te te in chunglama aira far hloma kamit chunga dum dur deuh ham chuan kamit meng thip deuh ram chu tilang kul rei rewa chal sam ka chal khu tok vela lo oi thla chep le asir lama sam oi thla hniang mai te chuan meichhia min ti ang le zuala ka pian en loin ka mai chi en chuan meichhia ni ve mai om tak kani mel pa tak le mul phur na lutuk lem lo kani na a hetiang khopa ka danglam the ni chuan khopui tlangwal narum thok ngai lo ba ek ngau pur tan phei chuan aul sam le zual don ti la chu chiang reng mai thu tak fe hian khapa kha robina nau kha ka soisom le ma chuan reimuna le janeti chuan nui ringam si lawin milo nui tir ngat ngatani ti ka hmuwa ka thu sei tumpo chu ka sei zui talawa ka samlem chu hlipin in phi fai turin ka chua san zui ngala kan na tho mek chu mor kan bok don nai ni ti karing ve maya ka mai ka phi fai zo chuan reimuna te omna lam chu ka pan le ta ruma ka lu rual chuan robina nau chu kan man ngal mai don em ni ka ti ngal tong ringota ka be sei lo zok chan na ka dong le ta nilawe kan man ngal theilo reimuna chuan alo ti khawa ngati mo fia na kan lama mo tlatani chuba ka thil tam tak in phu mala om chewani alo tia engela oma khat langwal khan pui pom tu emo anei nge nge yang mi pa in ma ni in chei tur chuan a theilo tu emo thurol pui anei ni ti chiang ani atia engtin ngei ti sel dona kan tia ka shabi kloni khapa kha hriat chian na sak phot chuangai ni atia ma se engtin nge kan ti ang kan ti le a ka hre chi bi klo le ke ni pathum hi chun mit muwa chuan kanin lan theu to sia jentian mangdon po nila an ina nge kan han leng to sia an lo hrengal don sia atia reimuna chu ngoi zui wang wanga rintlak le mantlak tak mel hria tha tak han nei la o aron ti le phawa thian te chu ka nei nuala kalo tiringota mi pa chun man thei lawang mei chian nga yang rang taka mi pa ne na in lai chin na tha hun rei lo te chunga ta na nei thei tur chuan mei chia zei ve tok takan ngai ni atia thian nu chu ka nei alom jeneti chuan ron ti ve vata ama bok chuan man tlak anga mu chu le ati zui wang wanga arin tlak ringem reimuna chuan alo ti vata ka shelo a mel chu cheshan lowa ma se hetiang anga hi chuan man tlak angem chu ka shelowa jeneti chuan atia biak te tum chinila reimuna chuan atia amman angem o a boi ve thei riu maya enge ti thina MC a son dora nei ve a ma se tun lai chuin shal harati khop mai kar khat chung vel chu cheng sanga vel hlo turin bechin taila reimuna chuan tia khoi puisa nge kan pe kanga puisa chu mayang ramte khan engtina moti dana hriani ang ni sana kanin bik khan sum le pailam kan mamo le mamo lo minzot nge nge sin reimuna chuan ati le a ani chu kan bechin ange o jeneti chuan phone chu met ngala engama chen anin biak nu chuan arem tie naktu ka dora chuan kan bakala ngai don ni chu jeneti chuan atia kan kal don nia wala chu du le aramitein lama lo valeng sela alung leng mela pe che thei e mai reimuna chuan ati te khia kalom lu tuk chu ka hale lui lo choni bere atuk ni leng chuan ramidora chuan ka thua tlaidar thum vela ka ho ve chia chokan elai mek chuan ka phone churon ring horon data message ka dongani ti ka hria ka en chuan choi khama lo pheng che ti chau te hi lo in ziaka reimuna chuan thu thar min hril tura nei poni ma na le
Raymond ate in ka thlenlai chuan Raymond anu le pa te chu sitting room lama an lo thua engma po ka zo ma chuan room lama an om lu phei ve mai ro senti Raymond anu chuan alo tivata room lampana ka kalpa chuan Raymond anu le pa ten an fapa chungarin nan nga na sat zia le adu zong tak le atuina kong kal tura harasat nan siam mi lo chun fel ka tile zual sota abik takin keini hola hi ma ni inang chi in kan om ve top zela kam khat pon min soi sel ngai heklo nu le pa fel tak chun ni e ru ma ka lu rual chuan nulalian lampang samkir nal zet chu ka munga la Raymond chuan satel ang mai ni thin si engtin nge rang takai lo thlen thei jok nui hua hua chungin alo tifara nula lam chu hoya kimte he hi wala ni hi mirin tlak takani ani ang thian tha hin wangania wal he hi kimte chu ni hi na tho tur tam tak kan nei sia ruwa man na kan siam fel watangai ati zom sata jeneti chuan kimte tunkar chui chol theng tiro an lo tia o theng kanau in dor chu lo ngak mayang chu atia Raymond chuan ni e engtin nge khapa kha kan hriat chian theng kan ngoi thapa adik tak chuan Raymond tong chua le hun kan nga kani berzok Raymond chu kuna abungat ngata zingdariat vela heta hianin mukho mangwo aron ti chuak bawa engti turin mo karua manna chu hetiang ang hiani mitla thei ang ber turin za om lo si loin kimte hi in chenga robina te in bula chuan kan vakalang Raymond chuan atia in bula mo ni e robina nau khan enge ti thin ti po kan ra si lawa alo chua hun kan wachang topang alo chua vele kimte hian ava mel hriatang kimte chuan ava mel hriat tura bultran dan tur lai tak chu alo ti khawa Raymond chu ngoi wangwanga tifin na thang aron tirngota Janet nen chuan kanin mel rala Janet chuan enge omzia aron tia Raymond chuan tifin bom lian khai thei ang chi kha kimte hian a khayanga chuan abasuanga atladar thei ang berin tifin chu tau buanga tifin chunga thil om chuan a thom no vela ti bal nuau ngei dona chuta tak chuan mi pa ngai ni ve mi owangin nungchang thatle ma zong chulan tir ve nge angai dona karin dan tak phei chuan anin bul nai ni dona wangin an ina insil fai turina lu pui hialang chu ati dap dapa churo man na chu that mel khopina langa thil dang eng mokan soikwal nu chuan atu kan hau tak ma chon tur chuan kan trin dar le taria